ngai thatu te in zawa in che bai le vek ole tontum a chanchin kan soitur Pablo Escobara khovelina Jaksal Patia asiat mai hi mishing non rong tak mai ani awang po hian hriat a hlo hle maya ma se he Jaksal pa hian ama mangi em to anuna hian tongve hlovin chung me chepui mo tak mai chuan fa pahni a hrin sak nge a le chuan anu pui chuan engtik lai mai po in Pablo kyang om chu achak mai ba ka apasal chu a thalhel a ma se Pablo nuna chuan me che pakhat chau chu alo om bi khau lo model lar tak tak te TV host le journalist me che chelo tak tak te na anin che pia ba ka chung me cha te chu Pablo chuan du in me che tel lo hian ni po a William ngai mi lawa amai ro chu me che adu hle si e ti lo chuan me che chunga chuan asol thiam em thung lo ya chung me che nun ati che jinga chuan me che pakhat Wendy Savariaga jili po chu tel ve in ani hian Pablo fa apaila in anram chho san chu atum hiala ma se be se angin thil chu a thleng ta tlat lo chutia asiat lawa Wendy in anram a chho san tumna chu Pablo Escobar a chuan a in liam no chiangin achunga chuan phuba po ala hial bok ani ole engtin che nge Pablo hi Wendy laka ache ti te kan hria do chuan video te atop thengi milo thler sake milo ngai thak sak le cheu donia he mai ba ka he video hian Pablo Escobar mangai na zin kong te anu poi anu na mi chilang te thinrim na te in phasan na te le nat na thleng chung cha ngai nom tak mai kan ngai thla in kan thlir ho le dona chuti rwal chuan engtin nge ati na drink me cha hi Pablo laka hian arin om thei reng zok Pablo the hnuwa hian anuna me che hming langsar tak tak te hian enge anti te kan thlir hawin kan ngai thladon ani kumsang ni sompria ta khan Pablo nupui Maria Victoria Heno Escobar chuan mi te ngai ven em tur le khabu te chhuakin chu ale khabu hinga chuan my life with Pablo ti hming avoa he ale khabu atang hian Pablo nuna thil thleng sang sang mai ba ka mi chelaka a om thin dan tamjok chu hria theini in kumsom pasari lai a hminga Pablo nupui ani theidan te fa pahni a hrin sak dan te le khovelina ngai to po an ngai to thiam lo thil chi sang sang te chu motor om nuala engtin chi ange khovel history a dai to ngai lo tur Jaksal pa Pablo Escobar no pui ni chu a an te rengang le I han thlir zel don te ang Pablo Escobar hi Medellin kartala an hrai te ro pui tak ni in a ho sakna po hi aturu vet vet hle maya million som thum chuang lai sum nei angi mi thiam de chuan chotin a hun lai na na kha chuan khovela pa ho sa ber bre te zinga atil pa hial maya in he paro thap zet thina hian mi sang li chuang la in mo phorna la in anjinga chuan politician ro pui tak tak te police officer te judge te le mi pui te anin rol boka chuti khopa a thina po mi tam tak anin rol thei chuan adam lai khan mishing na poina satakin alo khoi to ani ti po a hria chan the hle ome heiba ka hian Colombia mi te chuan Pablo hi an hlau ema chuti rwal chuan athopek nial ngam lo mi engama zat omma se ama do em to po me thatnem tak chu an om ve nol thowa chutiang chuan heng hun lai hian Colombia chuan solna in rawa rel ani ber ma se hetianga mi nu na tam tak a drugstore ruk na manga ati chhe sakno hian engtin nge me che tam tak azuna awai tir thei zoka engtin nge lamtang anga thei em zok ti te chu thilmak tak ania ma se Pablo Escobar nuna me che te hi mangai na konga anmit adel ati thei ome a ho sakna le athil pek te mang hian anom chen pui thei mi se shan shan thlan tur chu anei ol ngai lawa chungzinga chuan Virginia Valley zui po chu ron chong chok ve in ani hi Pablo ne na hunrei tak lo in zui ve to thin le journalist lar tak mai ani china le chuan Virginia hian Pablo ne na anin kar thuruk te chu le khabu mang hian mi pui te hria thei tur hian atlang au pui ta a chu ale khabu hming chu loving Pablo heitang Escobar ti ni in he le khabu an tlang zar tir hian mi pui te po chuan an ngai ven te ema tin he le khabu hian Pablo non chungril dik tak chu a phok chuak ne hle bok ani le chuan kumsang ni som pariata Pablo no puilo ni to chen Maria in ale khabu se a Pablo ne na anin ton chhodan le an hun man dan a zia atanga kan hria thei tak chu kumsom pani mi le ka upa ani la hian Maria e chuan Pablo hi lo hmel hria tin chung lai chuan
Pablo hian an venga scooter khalin arot tlan kwal thina heti lai hian Pablo po hi kumsom ni pathum mi chawlani en ami zengai na tom tak mai le engtin emotaka mi hip thena danglam tak mai ani na chuan mare nu na po no pangte e ti lo chuan ngung alo nei lian hle ni turani chutianga anin hmu fo taka chuan anin kara chuan hria thiam the rol lo in nge na chu ron piang chawen Pablo po chuan mare du na chu alo nar sak bik talawa chu mai ba ka maria itan hian arongai nat ber cycle rong eng chu pe in mangai na lam hlamoi tak tak ta chu asak sak thina chutiang chuan Pablo chu ama to ka chuan mi pa zai ve thokhat tak alo ni bok nian maria I chu atana me chedang lam le mi bik ani zia shelo theilawa siam dan athiam em ema chuti lai me ken maria tan la ani ang mi pa atong hi a hun lai na na chuan van nei inti pui tham khop hial ni en mangai na thon tho vela achang tu no ni oma moin maria I chuan ain she hiala chu mai ba ka Pablo kyang a chuan maria I chuan hlimna song song ani vek emo te mai tur hian alom em ema amai ro chu Pablo niana anin kar tho maria I chungten an lo hria chuan an lom lo hle maya Pablo chu maria I chung da chuan an fonotan hian an jing lo mai po ni lovin an du lo tak zet ani ber hemi wang hian Pablo chu maria I moto lo tur te hian an vo hial thin boka ma se achung ten thu tha an she zong song chu maria I chuan zom du talovin a hnol fai ta veka Pablo chu anuna mi pom chun le a hmangai dik tak ani te chu a thin longa a pom dan nge tak ani thong ani amai ro chu hetia maria I le Pablo ten hlim taka anin hmangai na zin kong an zo la hian thil in thoplian tak hi aum ti reng maria I chuan angai ro thiam om lave ale khabuze a alanzel danin maria I chuan kumsom pali ani hian Pablo fa chu apaita a ma se heti hun lai hian alano pan ema wangin achunga thil thleng zong zong chu ala ra thiam ve vak lo thung te chuan Pablo chuan an chen in atanga hmun hlataka hruain chulai hmuna chuan an cheng dun ta a amai ro chu chutia fa nei dora anin bo sai lai mek chuan an be sei lo thilin an nu pa chu aron tlak bok le tatlat mai maria I chuan fa chu a chia ta hlo maya ma se hemi chung po hian rin om takin an pahni hian lim taksi in hun chu an la hmang don jeng thawa ti chuan kum sang khazakwa sumsari paruka khan an fa an chana tanga kum khat nuwa in nei na hun lim om tak chu bo sai ve in heti lai hian maria I chu kum som panga apum or chawa chutian chuan ani nei na po chu in nei na pa ngai aya danglam dewa mangin palmira biakina mi tlem te tinian ani nei na hun chu an hmang ve ta a ma se hemini hian meichhia ten an pasal nei nia kormoi ta cover fol ai an hak thin aya maria I chuan ke kor hring le serthlum rong kor ha in achung ten a pasal nei na hi an pompui lo awang khan an ron troi om do lo boka ma se api le anu te ti ero chon an ron shat pui thlap thung ani ome chuti lai mekin Pablo po mau nei tu in che chin dan sot moi tak aya jeans ke kor le kor pol ha in anu pui ne dan chu mi ti chin dan ni lo ma se ain jing tok em ema chu mai ba ka hetia ani nei thutiam an sei nu hian Pablo chu maria bing bula zokon hniamin kumkho in ti in azuk shel rusapa chu chon maria om po chu atinuam piaw ani ome chutian chon ani nei zan po chu ado thu sam zong zong thleng dik vek ang mai hian adam chunga a hun man to zong zonga a hlim ber zan angin maria I hian ale khabo hian aziak lang tel bok ani te chon maria in pasal ani hnu hian zirlai no pangrwal lek alani awang khan azerna chunzom tor hian school chu alakal reng thina jinglama school kala huna man hnu in chonhnu lama in lama ati tor tol ang ang ani te a homework ti te a chung ta na e tor siam sakti le in chung khur sekrek te khoi chuan ani tin hon chu a hmang ta thina chutian chuan zirlai no pang ani rwalin nupui ani boka a hnoloka phe chuan nu ni mai tur chu ani ta bok ti na ni chu ti chuan Pablo nena ani nei atanga kari lo te maria I chuan arai ti chu in sha in a hlim em ema naw te chu thataka alo pian chwa theina tur hian a phak ang to ka a taksa te chu olokin Pablo po chuan anu pui chu adwa thin hle bok ani ti chuan tu kha chu a school kal tur chu a pumana hle maya heti lai hian maria hi naw nei thei mai din hmuna ading top nge nge a ma se hemini hian English subject a test an nei don awangin school kal chu thol do lavin na nei chung chunga school chu kal ta thobin test po chu apal tlang ta nge ya
ma se chutia skula omlai reng chuan apom chu alan at ema wang chuan anzer te tu hna chuan atui bo ma ke tho chu soin ho adil tarangot maya chu ve le anzer te tu po chuan ho chu lo phal sakin anu te in lama chuan maria e chu avakal ta a le chuan himini ve khian Medellin downtown hospital a kal ngalin chuta chuan thatakin fa chu avani ta a heta hian Pablo chu fapa shin sakin a hminga John Pablo ti chu an sata a chutian chuan no pangte in no mo phona chu akawa chuan ain nga chui ve ta ani amai ro chu heti hunlai hian Maria e chuan eng angche ange apasal sum do na chu a hriat pui lo mai ni lovin a sum do na chu akal tlong hle ti sum tam tak a tho chuan a tang che hian a hria a ma se apasal Pablo e ro chu dan lawa sum do na ain nam hnoi mai ba ka dan lawa drugstore ru thin tu satlia mai mai ni lo drugs lalpa anti hialani a ti chuan kumsang khazakwa somria chawa pheka chuan Pablo chuan khovel hmunza atanga thena mun somriat la ya ko ken cho tol ru in heta hian hongzali somli aya tamdai hmun pakhata atol ru thina chutian chuan adak sol ruk thin chu a thatnem the ema wangin voi khata sumpo tam tak chu olsam em hian a thok chok ta zel maya chu mai ba ka a ho sakna la chu mi makti thei khopa ron pungin suma chuan boina ane ngai mi olawa olsam tak taka sum alak ro thina wang hian an khosak po chu adanglam ta dor maya tin anu pui marei po chuan non nuam tak mai nein an no pa chuan an private jet mangte in kovel hmun lar le ming thang tak tak mai tlo hian hun hlimom tak tak te an hmang dun ta chena Maria e chuan Italy le France vela fashion show lar tak tak te chim chinin korman tau tak tak ta chu ain bel olawa chu mai ba ka anin te po chu moi em a chein a hun la ya a thaber ber bang ro te chu anin chunga chuan hmu thei tur om hiala chung jinga chuan Salvador Dali limzia moi tak tak te mangin anin chung moi na chu an bel thin bok ani heiba ka hian ton thlenga a hun la ya Escobar hausak dan tur kan hria theina tur chu asinda napol anti hmun chu aro pui em a helai hmun hi azau tha in achunga hian chen na in ro pui tak ba ka sakor tla na hmun te in tlan siak na hmun te le thil chi sang sang te a oma tin he hmun ro pui na bel cha tur hian zu omin zu a hian sai te hipo te sangong sei te ostris te le ramsa engemaw za chu an da boka te chuan Pablo chuan azu chu an venga no pang hotan engtik lai mai po a thlona tlo chu palsak ringin hei hi a chan chu mi ten mi sol tak ani lo zia an hria theina tur hian no pang chunga chuan arilu thatna chu lantir adu wangani a hei ba ka hian anin chunga thil om zong song le an thil ni zong song te po chu Maria ye ngai to aya man taw vek thil ni in an tan chuan a hlutak zet bok ani te chuan Escobara sumlak lo chu shotwal tolin a thil ti theina po chu nasa takin apung chhauta zela an rama po chuan a thuni na chuan bu chu khwar thuk tul tulin reilote a phe chuan mi te hlauron alo ni ta thwaya ma se anu poi marei bula ero chuan amma anga om tamlo tial tialin ni engama sa chu an ina holo te hian a hun chu a mang ta fo maya ma se hetia ina om ngai lo chuan lama hian Escobar chuan a hna chu mang theinin a hna thilawang hian azin thut thut renga chuti lai meken marela chuan eng ang sum do na taka nge a pasal chu a inrol ti chu a hria thiam pui lo mai ni lovin a pasal sum do na hria tum po hian zo na po hi a zot boi ngai mi lova chutian chuan Pablo sum do na thu hla le thil sang sanga be ani dan te chu an thian ti le chung ti kal tlang hian mare hian no sha thin ma se chung thua chuan inrol chu lo du lovin thuloi lo mai mai anga chuan angai tlat maya chu mai ba ka a pasal ho sang le sum do na chu mi te chuan an isi ka chuan ngai tlatin a pasal chu a hlotlin ema wanga dota po mol pho tu mai mai anga chuan angai mi maya chu lawa chutiang thil te chu thil ni bereng tura chuan ada top bok ani ma se alaka a pasal che zia makpui pui awang le rei tak tak arol bo thin awang chuan angai chu a thawek bik talawa chumi wan chuan zan engemaw za chung chu mutmu po to tha theilo chuan maria e chu chaplei wa thok thok zelin a pasalina me chedang bola hun a man mek lain nga khlel tak hian alo ho hun tur chu alo ngak ta thina tin khoi ange a pasal chu a omanga khoi hmuna nge zon tur ti po chu a hre thiam lawa chu mai ni lovin a pasal chan chin she tur le tu bula nge hun a man thin ti she tur hian maria e chuan a pasal chu a zui ruk ngai lo ba ka
apasal chuan apasan du arin lo awang hian a thale vek mayang ti in amali ama chu a inhniam le mai thina mase hetia maria in lama afati alo en kola aboi em lai hian apasal Escobar a ero chu model chelo le milar mi chiat niana honlim tak tak da chu lo mang thinin hasenda na polsa hian Pablo chuan anupui laka awi re na tur mi chiat te chena tan hian arukin in chu alo sa thlu atwa tin maria e chuan athuruk chu shema se pui ati lo rwal hian athuruk sha chu maria itan chuan thilpui tak ani thei thung bok ani le chuan an chung ko a chol manga anjen chhuatumin maria e chuan Pablo nen chuan hunhlim tak chu an hman ve to abi se hle a ma se heta po hian abi se na chu anjen chhuani zan la chuan engma lo mai ni ti chu a rechang le hle mai Pablo chuan anupui kyanga zan hun man ayen party na a me chidang de na hun man chu a thlang jok le tatlat maya chu mai ba ka an chung kwa chawin chol kha an hmang don emo an lo ti kha ni a ma se khatia Colombia an chho san lai khan Pablo le chung de singa chuan a oi re na me chi ate kha lo tel ve vekin an vai chuan Pablo private jet a khan an chong ho vek alo ni a amai ro chu hetia anupui voi tam tak awi re san lai hian mi then khat ve thung chuan Pablo chu pasal thatak le mi patek tak angin an chho ve hlau thunga hi achan nia lang chu anupui mare tan hian arongai nat ber pangpar engmoi tak tak apek fo thin wang alo ni chuti lai mekin mareila chuan Pablo hi a thinlung song songin amang e hle maya amang e ema wanga achung te kalsan po huam tu hian Pablo chu a thla thelo ani ber amai ro chu maria hian Pablo chu mang e hle ma se rin har sa ati da hle maya chu mai ba ka Pablo ne na anom dun po hian an thinlung chu a in hlat to hle angin a tha thin boka chutiang chuan maria in Pablo a amang in awanga angoi thina phena hian mit tuite dote malneti le zona tam tak ain phum ro cheu nge ani te chuan Pablo Escobar anuna hian me chetam tak ase Pablo thinlunga hian mitlim te chawin hmun pui mo chu an chang ve thunga chungzinga chuan Virginia Vallejo e Colombia journalist kumsang khazakwa somria chawela amel thatna le azeina awanga lar tak mai po kha tilve in ani hi mi injil sang tak le chelo tak mai mani injing tok tak mai mi za omle nun phung thatak noya seilian ani a ye chuan kumsang khazakwa somriat pahnia kar top chol an hmana khan anun thak dang lam vek thei tu mi pa chu atong tatlat mai chutia kar top chol an hmana chuan Virginia e chuan tui chengin atui chena lama chuan ache swal pal hlau maya he thila thlen lai hian abial pa po kha helai hmuna hian lo omi mi dang po chu an lo om nuala chungzinga chuan Pablo po chu lo tel ve in chutia Virginia e ache swal ti ashat ve le chuan Pablo chu Virginia chan tor hian tuya chuan azong lu takngala chumi hnuwa tui chunga tang chuan Virginia chu ron pom chuakin I him to alom ti in ngai no be em ai hian Pablo chuan abenga chuan zoi sap hian a hril rozuya heta mi pali mi chia sarwak deuh thowa taksa in si chu adan po adang beu nge yang chu mai ba ka anun na hlu tak chan him sak to mi pa chuan Virginia thinunga chuan reilo te a hmunlum lai ber chu ron chang chawin Virginia soidan chuan Pablo kyang a chuan athla amwan zil mai ba ka himbik riawin ain cha thin nge ani chutiang chuan anin kara chuan induna na satak mai chu lo piang chhauta zelin amhangai tan chuan Pablo po chu ain rin lo hle maya asum tam tak te chu Virginia tan chuan hmang thinin a tran puina satba ka angai sakhle a tin Virginia motor hian Pablo chuan a thlona felenan million ni lai hi a seng hem maya chutiang chuan Virginia mamo tin reng chu a le sakba ka tranpui angaina pianga chuan a tranpui zel ti ila asol om lave tum khat phei chu Virginia chuan a mel thatak mai chu tibel chhana tur hian Pablo nina chuan plastic surgery ti na tur sum thatnem tak mai chu adila chuta chuan Pablo chuan asum dilai tam dei mai chu Virginia chu lo pe in Brazila plastic surgeon thiam tak mai chu Virginia chuan va pan takngalin heta hian narngul moi tak mai anno sem sakba ka ataksa a mundang te po chu atidang lam nol bok ani ome amai ro chu Pablo ne na anin kar chu mi sei rek ni ma se an boi pui du ve holawa chutiang chuan kumnga lai mai chu thataka inga zongin hun him tak tak chu an mang don da thena Virginia chu Pablo zona chuan awai ne tak zet ani ber
a thin lung zong zonga a hmangai tan chuan a in pum pe khial kan ti thei ome ma se hetia an pahnia hlim takan omlai hian kumsang khat zakwa somriat palia khan thil zong zong chu a in thlak ta thut mai chu thil chu Colombia Justice Minister Rodrigo Lara Bonilla in Pablo tha theina tur ati chhuat tang khan lo in tanin Pablo chu wantlang ta na noksak ani to awangin anun na chu ader thong ta hle maya chumai ba ka huang tau taka anun hmang thin kha biru reng renga a hun man chu lo ngai ve ta in hemi wang hian Virginia din hmot po chu ader thon pha ta hle maya chutian chon hmun sang sanga zalen taka hun an hman dun thin ang khan an hmang dun thei to lawa chumai ba ka anin hmo the chuna po lau thong le man hmo tak taka in hmu thinin Virginia po chuan achunga sarkar ro rel dan sang sang de chu Pablo hnen a hian a ru khian a shil ve thin boka ma se wantlang mi huatle eng hun mai po a tha the ngai zon reng chu Virginia tan po hian a hlom hle a hemi wang hian Pablo nena anin kar zong zong chu ti to pa in hmu to lo tur chuan thutluk na chu siamin a kal san terengot maya ma se heti lai hian anupui mare ero a pasal tan hian rin om taka lo lo om rengin a pasal chu kongtin renga a thlop lat ba ka chu chu a pasal ta na ati reng tur nia angai ngit mi mai bok ani te chuan kan soita kang khan Pablo nuna hian me chetam takron in lanin chung a me cheton te laka chuan ser a no chiange nge boka chung zinga chuan atira a hming kan soi rik tak Wendy po kha tel ve in ani ne na anin hmang ina top dan hi alung chia thlak tak zeta ani hi me se mel chale chelo tak pian po in khai thinal em mai ni in Pablo tan po Wendy he chu me chedang te angot ani lo zia ria theina tur chu Wendy tan hian Pablo chuan me chedang tam takara zantin deuh tho hun a in siam thina tin anupui le afa te nen zanria an kil zo hnuwa Pablo hian a thin lai lua tu Wendy bula hian ha cholna hun chu amang tam ema chumai ba ka anin zui lang sarin thil sang sanga po Wendy hi Pablo ta na miren om tak ani mai ba ka midang mel sha na ko nga po Pablo kyang a chuan in lan ve ze thin boka amai ro chu Pablo a rem ti na tel lo chuan awi re na me chha ti hian fa an nei thelo thunga kong engkima me chha ti hi athunun ti la kan se sol om lave chutiang chuan Wendy po hian Pablo fa chu lo pa in a hlim ema ma se Pablo chuan nau te chu alo piang kherengem ti thutluk na chu asiam thelo thung chumi ni wang chuan Wendy chuan Pablo kyanga awm reng chuan afa chu alo pian chwa arin lo awangin fanei tur hian Colombia chwa sana United States lama kal chu atum taringot maya ma se Pablo an Wendy ro manna alo shiat nu hian athinarim ema ama zong tur hian anau te chu tir chhuakin Wendy an kuta awm nu hian nurse bula shwai nau te chu Wendy shiat mi alavin an lo ti tlak sak dei ani oma te chuan Wendy ron har nu hian apuma nau te om lo ti a shiat nu chuan arel ro ana ema hemi wang hian ama nun na hial lak tumin a in ti nat phak nge ani amai ro chu hetiang thil anin kara a thlen hnu po hian Wendy le Pablo in kar chu ala chelok bik chong lawa hun de chu lamang don fawin an lein bi popreng thina ma se anin hmangai na chu adal tial ta emo te mai tur hian anin kara chuan thil hote te a in shia thiam ton lo na chu alo piang tan ta tlat mai chu mai ba ka Wendy chuan anuna chawmi pa pakhat John Jairo anti popi tia shiat lar chu atong hlo maya tin heti la hian phone kal tlang mangin Wendy chuan Colombia military hnena Pablo che dan le a che lak dan to te chu arokin ashil fo china ma se Pablo chuan finger vek takin Wendy phone chu en sakin athuruk te chu Wendy in apon zar sakti asha chuan athin arim ema thil dang wang chuan Wendy chu ngaidam theima se a phasan awang hian angaidam theimi ulo chu mai ba ka John Jairo Wendy ton thar di kha Pablo ta na thoklik alo ni reng maya khatia John ne na anin kara thil thleng song song te kha phasan awanga Pablo phubalak nu tur lek cholo ni in ani mang hian Pablo chuan Wendy nun na ti top chu atum ta hel bok ani te chuan tlai kha chu John a chuan Wendy chu zanje eidon pu asomin Wendy chu phu takin John anen chuan zanje e tur chuan an chuak don ta a ma se zanje tui takaya Wendy chuan silai mo chu dong ta zokin aton thar di John Jairo kota chuan aboral zuita ani heiba ka hian Pablo ta na John a tholai khan John a hian Wendy le midang zati somnga chuang a thati kha soi ani a hemi ni wang hian ko chuan John a chu
kumsom ni pahnih chung lung ina tan tiarin a hrim zui te boka mase kumsang ni som ni kuma khan chokong kan sarawang hian chon hi alo boral to ngi ki ani ome ti chuan kumsang kha zakwa somkwa pathum December tha a Pablo tha ani tum khan anupui Maria hian atwar ema a chan chu voi tam tak Pablo khan Maria chu phasan ma se Maria hian Pablo chu a hmangai em wang alo ni heiba ka hian Pablo thi hnuwa khan annu fa chuan Colombia chhasana ramdanga bolton thale turin thutlukna an siama amai ro chu anram kalduna chuan thunei tu te chuan lu anlo phallo zel maya hi a chan ni lang chu Daxlalpa mi te huwa John Pablo Escobar chile kwangte anni wangkha ani tapera mase atopa Argentina ram chuan anram chunga lu chu anlo rem ti sakbe ta hlo maya te chuan Maria chuan nakin zela a himjok nan a ming chu Maria Isabel Santos kababai rotia in thakin afapa John Pablo Pokha Sebastian Moirin ti in athak boka ti chuan kumsang kha zakwa somkwa pakwa khan annu fa chuan manile in thlasom pariat lai mai lung ina antang zuya heta hian Maria chuan lung ina an chhuah hnuwa an thil ti wang ni lovin anni na awang zoka lung ina tang anni thu hi a sei chhuak nge a chumai ba ka apasal thina khan a hun laya in nam hnoina ani velo thuti le a hriat pui velo zia thuti chu a sei chhuak bok ani te chuan Pablo Escobar le Virginia Venezuela in chetnuwa khan vona nasa tak tak atu awang le adin hmun hlau thon taka omrenga wangin Virginia po chuan Colombia chu chhosanin Argentina a atlan cheta de ya chulai hmuna chuan anon chu atharin amang chhun zom ani ome te chuan kan seita kang khan Maria hian anon ne Escobar ne na anni le china te mi puitina chepcher taka anshia thena tur hian ne khabu azekta a tin Pablo laka thushe to poimo tak mai ani mai ba ka Pablo che dan engema chen chu a mei Virginia i atangpo khan mi ten anshet phata boka chu mai ba ka athu ziak le mi puima a ailan atangin rui hlau tol ruk thatlo sia le mi mal le khotlang ta na ngong poi tak ani thedan chanchin a thedar na sei mema chutiang chuan a phak ang tokin rui hlau thatlo sia chu a o chwa pui ve na sale bok ani ole khati zong kha ton tuma kan ngai thla khole the chu alo ni le ta a top thlenga kan video te milo thlir saka milo ngai thlak saka wangin kan loma video thara in mole kan tum le cheu don ya